A muttui chuan tunlai nau hi chu mawn mut a chhuah chuan tunlai nau An ban hmeltha chen phar phei thin chu em tun lamah ban chuan. phar thin e hei a mutui a mutui tawh anih ka ring deuh hlek a ban hi a la phar a la mutui chiah lo ni an mutui tak tak phei chuan maw mumang an neih dawn phei chuan an ban pahnih an phar a i hriat an ke te an khai thin a chulam Jennifer-i te chhungkua hi ka hau dawn a hrim hrim in engati mut chhuak lutuk a hetia sikul a rawn kal tir sikul a mut ngaiin a ke leh lam ka thi tak khan te lang a mut tui tak tak chuan ha kha lawm an ti mut chhuak a sikul rawn kal tir reng reng an ti khawngaih thlak awm hi ka ti. Hetianga mut chhuak lutuk hi chuan sikul hi rawn kal tir lo se tiraw inah te mu mai khawngaih thlak awm e. Naupangin hnar ve ngai em le? Hnar ve ngai i, in bu kan nau ten hnar nasa thei lutuk. Mut tui tak tak mu mang chhawng hnih nan awm chuan hnar bawrh.